Helai hian hmawng chi khat ah sawhhmawng tih te pawn an sawi thin a a par zik i ti mai ang aw a zik kan ei thin kha a ni kan naupan laiin kan ei nasa thin a tunlai chuanin ei tur tam tawh lutuk a naupang hian an ei ngai tawh meuh lo a tun hma chuanin heng te hi kan ei nasa thin a ni a zik hi maw chutiang chu a ni a hei a upat hmel khawp. Mai a an enkawl rei tawh a ni. Kum 30 an enkawl tawh a ni a, kum 30 hmel a hmu tawh a ni. A mawi tak zet a, hei hi tihian a zar hei a zar balna hnu hma ni awm takin heng lai te hian hei tihian a awm a. Heng te hi an siam chawp ni turah khan ngai a, a kung a ti lang upa em em mai a hei hian. Tichuan hei a hnuai lamah hian a zung lian pui pui thing zung lian pui pui kha a then chu ti hian a in vet deuh tuak a tichuan hmawng eh mawi tak mai tah hian kan hmu a a hnuai lamah hianin hnim hring ti hian a khat vek a hemi hnim hring hi an dah chawp em ni aw ka tia mahse kan zawt a ama ti rawn to ve mai hi nia a khatia lei lang hung ai kha chuan ti hian a ti mawi a tiang hianin kan dah a ni e an ti a a ti lang mawi khawp mai hemi hnim rawn to pawh hian chutiang chuan ti lai hian hmawng chi khat sawh hmawng tia kan sawi mai thin thenkhat chuan chumi kung mawi em em mai kum 30 zeta upa a ni helai hian kel buh an lo hung a a mawi khawp. Mai a, a kum a tam tawh kum 14 an enkawl tawh a, a zung te hi a thlak sung tawh a hei helai atang hian hei a zung uai thla hi a zung uai thla hian leiah ti hian ih zung a zuk kai leh a khatiang khan hei tam tak kha ka hmuh tur awm a ni hei hi banian style an ti mai a a mawi khawp mai. A kung te hi ti lai hei a hnuai lampang hi han en hrim hrim hianin a inher chuat mai a, a hmuhnawm em em mai a ni. Kelbuh hi eh a rah hi sava ten an tlan thin a, chung sava ek atang te chuanin thing zarah khan rawn tiakin kha thing zara a rawn tiak a khanin zung kha thingkungah tikhan rawn kain a rawn inham bet a tiang chuan thing zarah hian eh an nung ve thei a ni thing dang ring a nung thei an ni chutih rual chuan leiah hian anmahni in ti hianin an phun nun theih bawk a hei a mawi khawp mai a house plant atan tha zet mai a ni a inchhungah rei tak tak a khawi thei a. Tuna kan en tawh tlangpui ho kha chu open air pawn lampanga dah chi an ni deuh vek a eh amaherawh chu inchhunga han dah ve zawk zawk tin chumi hnu pawn han dah chhuah leh thin tur chi te pawh an ni ang a heng te hi chu rei tak tak inchhungah hianin an awm thei a ni pi partei hi hemi aw eng nge ni bonsai association ah hianin an executive committee member zinga mi a ni a hei hi ama Kut chhuak a ni a, engtin nge hei hi i khawi chhoh dan, khawi atanga i lak te nge ni a? Hei hi chu aw ka ka enkawlna hi kum 14 a ni tawh a, hei hi nu pakhat ta ka lei ve bawk a ni a, tichuan ka enkawl. Bonsai sa in maw i lei? Bonsai sa ni lo e, plants lianpui, kung lianpui khan kan lei ta a, tichuan hei hi kan han cut a, kan han ti vel ta a, chuan. Kan duh anga a zar a awm theih nan hei copper wire hian kan kan control a kan hrem ve a aw tichuan amaherawh chu lei tha hi pek reng an ngai ve a lei tha pek loh chuan kan han cut a a chawr leh kha that kha a ngai a a chawr leh tha tur khan lei tha kan pe reng thin a a chang chuan a tui ten kan pe a a chang chuan lei pangai ang te in bawng ek leh ilo te pawh han pek ve chang te a awm ta a chu chu. A zar hi a rawn thlak ta a heti hian hetah a rawn kawh ta a heng te hi hei lei a thlen mai loh chuan a ro ta a ni kha kha lei a thlen hma theih kha kan duh avangin a zar a kha a zung aw a zung kha a chak theih nan khan a zar a hi zuah ve ngai a ni a chang chuan a pian hmang ti danglam vek khawp a nasa in kan zuah buk a tichuan. Zung a rawn thlak ta thin a, hei kan lo cut hmah lutuk chuan a zung thlak tura kha a awm lo a tawp thin a aw chuvang chuan kan duh anga zung a thlak hunah khan tin a zung pawh hi a kal dan tura dik theih nan kan control tel bawk thin a chu chu kan enkawl dan deuh chu a ni ber a kum tin hian hei a hnah tha lo leh a hnah han ro deuh ang chi te han then a han enkawl te a lo awm a. Tin a hnah thatna turin a zar a hnah atanga han ih pek tur lei tha te pawh hi a awm a chung te pawh chuan kan kap ve thin. An ni hi bonsai nu ho an ni. Bonsai lamah hian nu ho hi an tel tho mai tihna a ni. Tichuan florist te pawh an ni tel a chutiang chuan bonsai te pawh an lo tui chilh em em mai lo nia. Aw leng pawh ni se tilai hianin thingkung mawi deuh mai hei hi forest style an tia style hrang hrang a awm kan tih tawh kha hei hi chu ramhnuai style a ni. Chhan chu hemi a bonsai plate plate pakhatah hianin thingkung pathum lai mai an dah a ramhnuai ang khan ti hian an siam ta a ni. Mawi khawp mai a hei hi Melaleuca a ni a, a thing hming hi Mizo in kan nei lo, kan ram tual chhuak a ni tlat lo. Amaherawh chu eh hetiang hianin ram dang atang an lak luh kha heng lai an lo khawi a, an lo ching darh ve, an lo ching pung ve a, Aizawlah mai ni lo hian Mizoram hmun dangah te pawh hmuh tur awm nual tawhin ka ring. A chhan chu hei pawh hi kum 12 lai mai an lo enkawl tawh a ni a. Hun rei tak atang khan an lo chaw lut tawh tihna a ni. A mawi khawp mai a hei hi far kung chi khat ni awm tak te pawh hian kan hmu a, a ni chi em erawh chu ka hre miah lo va. A mawi em em a ti hian mit a lak em avangin a dang kan kal kan thui viau tawh na a hei hi kan han tarlang leh a ni e. Anni ho hi Orchid Society of Mizoram hruaitute an ni a, an fel hle mai hei an thawk tha a ni, an thahnem khawp. Mai ti hianin nu ho te an nia then hi chu nula te pawh an nih hmel e hei patling te hei ka bul ah hianin pu Abraham a a awm a Abraham khiang te a ni a Orchid Society of Mizoram ah hian ani hi president a ni a an member te zingah hian mithiam tak tak an awm a horticulture scientist kan tih ang te aw khang te kha an nei nual mai a tichuan society tha tak mai an ding a. Hei vawiinah hianin nauban kan han tih sap tawng chuan orchid tih kha a ni mai a, nauban kan tih ang chi hi variety hrang hrang species tam tak tah hian an pho chhuak a, a vaiin kan en hman dawn lo, a chhan chu a thahnem tham a, kan dinchilh zel chuan a rei lutuk dawn a, tlema han thlan bik deuh. Mi pathum pali vel panga te pawh ni mai thei e, chungte chu kan han thlir puat puat ang a, chutiang chuan hun kan hmang chho dawn a ni. Helai hian dawhkan insan hleih pahnih sei pui puiin tah hian an lo hung a, hei puan var mawi takin an khuah a, Cymbidium Alliance an ti a, helai hianin Cymbidium khamit nauban chi ho kha an dah a ni. Cymbidium ni vek mahse danglamna tlem tlem an nei vek thung a ni. Kan tual to an ni lova, kan tual to an ni lova, ram pawn atanga an chawk luh helai Mizorama an tihpun tak te an ni hlawm a, a hmuhnawm khawp mai a. Hei heti han en hrim hrim hian a pangpar hi heng te phei hi chu plastic atanga siam chawp hei artificial ni mai awm tak hian an lang a. Marawh chu hei artificial a ni lo, fresh dik tak mawi tak mai kha a ni a, khi laiah pawh khian khi par mawi em em hlawm a ni, tiang khi a sen duk eng emaw zat a awm a ti laiah hian a eng te a var te an awm a, helai pheiah hian cymbidium cymbidium species khatiang ang kha an lo tlar phei a ni a, tam khawp mai a pot he aw 20 chuang fe chutah hian an dah a ni aw pot tin mai hi uluk deuh mai a han thlir a sawi fe tham kha a tling vek a amaherawh chu kan din chilh rei lo mai ang heng hi ram pawn atanga an chawk luh a ni chuan helaiah hian tual chhuak ho hetah hian an dah phei ve leh ta thung a hei keimahni ram tual chhuak te an ni a an hlut awm em em mai a helai sir berah hian cymbidium eburneum an ti a. Mizoram tual chhuak a ni a, a vang em em a, a hlu bawk a ni hei hi. Tihian pot ah tihian nung tha takin an khawi a, heng hi la khawi pun tur a ni ang. An la ti pung anga foreign ah te kan la thawn chhuak chuai chuai thei mai thei a ni ka hre lo le. Chutiang chuan heng te hi kan lo nei a ni a, hlu khawp mai a hei hi Cymbidium zingah chuan keimahni tual chhuak kan tual to pangpar mawi tak mai nauban a ni. Tichuan hei a piah pawh hianin Cymbidium tho a ni a, hei pawh hi a piah mi nen hian a inang a. Helai hian nauban par a var chi mawi em em mai a, tihian a par A laiah hianin a eng tak mai a, mawi khawp mai a, thianghlim si a. Hei hi Dendrobium infundibulum an ti a, a English name a ni. Mizo hian Ahh engtin nge ni hei hi kan tih ve aw. Banpui kan ti deuh tlangpui a Dendrobium ho hi chu banpui par var tih del bak hi chu Mizo hian phuah tak hi a awm lo a, banpui tih bakah hi chuan a hming hi phuah em em a la awm lo, patent a awm lo. Nauban chi khat a nia banpui tih a nih chu, naubanpui i ti mai ang aw, chutiang chu a ni. Mizoram nauban te hi tunlai ang hunah hianin an par lo deuh tlangpui a, kan state flower kan state pangpar senhri tak ngial pawh kha a par hun lai ni tlat lo mai a, vawiinah hian an display thei lo a, an pho chhuak thei lo a, pawi khawp mai. Helai hian Coelogyne viscosa tih leh Coelogyne fascida maw kha kha khai a ni a, khi khi kan tual chhuak keimahni tual to nauban an ni. Aw an par vul lai a eng nge ni a chuai lampang tawh a nia khi par pawh tam lutuk lo duh thusam in a par buk tawh lo a ni chutiang chuanin kan ram tual chhuak nauban te an vul lai tak a ni lem lo tlat mai a ram dang atanga chawk luh helai a an tih pun tak te erawh chu a tam khawp mai a hmuh tur tam tak a awm a ni heng hi kan kawk chhuak vek hman lo turah kan ngai hnuai lamah hianin ground orchid an lo tlar phei a. He lamah te hianin saw lamah sawnin keimahni ram tual chhuak ground orchid saw lai sawn hmuh tur a awm bawk a ni. Engpawh ni se helai hian Mizoram tual chhuak kan nauban helai hian pathum an lo tlar a, heng hi keimahni tual chhuak an ni. Heng te hi Dendrobium primulinum tih a ni a English name. Mizo chuanin uai nghiau uai nghiau an ti deuh mai a. Thingkungah thing zarah uai suau mai thin a par vul nasa thei nasa a ni. Amar chu hei tunlai hi a par a par a chuai lai a nia ih heng hi chu a par tang i ti mai ang maw ih a tang rah a tang rah kan tih ang deuh chi ih a hun lo lai a tlem lo la par ve mai mai khatah hian an lo pho lang a ni a heng te pawh hi. Vanda Christian Sonianam a ni. A sei ang reng hle mai a English name hi. Mizo chuanin Senhri te te pawh an ti ve mai a, a hming neih loh hi kan ngah em em mai a ni. Hming neih mumal loh tiang kha an phuah ve nawk nawk te pawh kha awm a nih chu. Hetah hian keimahni tual chhuak eh nge ni nauban chi khat a awm bawk a ni a. Ani hi nichinah kan sawi tawh a. Pu Abraham Khiangte a nia, AB a tiin an ko mai thin a, an President a ni kan tih tawh kha Orchid Society ah hian. Tichuan ani hian min han hrilhfiah dawn a ni a, tunah hian AB an thla la mek a, AB an min hrilhfiah dawn a ni. A pui khep khep hle a ni. Pawh ni se helai vel bawr hi an roh khawp mai a, an pangpar ngaihhlut tak tak te an ni hlawm a. Hetah hian Jewel Orchid tih a awm a, heta tang hian kan han tan mai dawn em? An chanchin vel leh eng emaw i sawi chhuah duh te min han hrilhfiah lawk ta che khawngain. He nauban bik hi han en ringawt hi chuanin hnim hnah pangai a ang khawp mai a, amaherawh chu a hnah ran dan hi han kan han en chian chuanin hei hi zan lampangah te hian a tle sep sep thei a ni. Kha vang khanin Jewel Orchid kan ti a, hei hi an ro em em mai a, kan ramah pawh hianin hmuh tur a awm a, hemi tak hi hemi tak hi chu ram dang atang kan chawk luh a ni a, amaherawh chu hemi family tho hi Kan ramah han hmuh tur hi awm ve tho a ni. Chu chu Jewel Orchid kan tih hi lei tur pawh awm zen zen lo a ni a, a man pawh hi to hle bawk a, chu chu a ro kan ro em em chhan chu a ni. Chuan he lamah han han pakai deuh ila heng hi lei a hma kan tuah kan tar ang hianin Paphiopedilum kan ti a, hei hi ladies slipper kan ti bawk a. Ladies slipper kan tih chuan chu hei a lei te hi hei hmeichhe pheikhawk ang deuh hian a awm ve a hei hei vang hian ladies slipper kan ti a Mizo tawng chuanin zawnga tuikhur kan ti a hei hi Mizoram India sorkar pawh hianin a humhalh em em mai a schedule six hnuaiah khanin zawrh leh hralh khap tlat a ni hemi bikah hian chuvang chuanin heta kan rawn pho chhuah pawh hi a thla pawlh ram dang atanga kan chawk luh ni tlangpui a kan ram nau banah pawh hian kan ngah mai a hei entir nan helaia Paphiopedilum exul kan tih te chu kan ram tual to a ni ta a heng te hi kan pawl hian in humhalh leh zel hi kan duh a a chhan chu hei eh ram kang kang atang te thing thingkung tlu atang te kawng sialna atang te hian nauban tam tak hi kan ti che reu a tin a rohna chang te kan lo hre lo a a market ah international market ah han to tak tak in kan lei tho sia kan ramah hian nauban hi kan hausa em em mai sia hei vang hianin eh kan nauban te hi kan chawi vul chhoh zel a a market lampangah te pawh international thlengin vawiina kan delegate lo kal te pawh hian kha kha min rawn tuipui em em bik a a bikin vawiina kan hmuh tai eh Japan atanga lo kal delegate khanin. Hemi engtinge nauban te hi khawi atanga inlak nge an ti a, min han zawh khanin hmun dang ram dang ah international market atanga kan lak luh a ni tih kan a han hriat khanin ngatinge nangmahni zawk hi in ram hi a hausa si a ngatinge in chawk chhuah zawk loh an ti a ni. Market a tha dawn lutuk a ti a, khatah khanin anmahni Japan Orchid Society te nen khanin inbiak pawh dan te kha min hrilh ta a, an card te min pe a, keinin kan card kan lo pe ve bawk a. Khatah khan nakin zelah kan thawh ho dan tur te, kan inpuihbawm dan tur te, an ram nauban leh kan ram nauban te inthleng dan te awm em tih te kha ih business meeting tur te khan kan in ih plan kan nei a tunah hian. Tin chutih rual chuanin kan ram nauban tihpun dan chungchang hi leh market a kan lo chan ve theihna turin khang kha hmalak dan tur te kha Costa Rica lampang atanga an delegate pawh khan min sawipui a. Kha pawh kha nakin zelah kan pawl nena meeting nei tur khanin kan in be bawk a, khang te pawh kha phur awm hle a, vawiina kan G20 chu Orchid Society hian kan hlawkpui ber mai awm ang e aw kan ti a, chung te chu eng nge kan hma kan han la chho zel ang a, kan in kan hma lak dan te pawh nakinah kan han sawi leh thei tur a ngai ila, chung te pawh chu kan inbiakna te chu ni mai a. Mizoramah hianin hemi nauban Orchid hi. Species engzat vel nge ni kan neih le? Variety engzat vel nge kan neih? A chiah chiah hi sawi thiam a har a, chhan chu nitin hian a thar hmuh belh hi awm zel mai a, mahni lawk pawh khanin hei hi thar a ni, Mizoramah lo awm ve reng a ni tih te pawh kha kan document miah lo te kha lawm a entir nan nachin ka sawi saw lai a, zawnga tuikhur pakhat pawh saw Mizoramah khan kan la document ngai miah lo a, amaherawh chu kan ramah lo awm ve reng ni tih kan lo hria a, species hi 300 chuang hi chu awm hrim hrim mai a, ih Mizoram bikah India ramah hi chuan sangkhat leh 200 vel em ni kha awm kha ka chiang chiah bial lo exact figure kha maw ih chu ai tam te pawh a niang chu chu Mizoram kan hausak zia chu chu 300 chuang chu kan nei tihna a ni ta ih North East bikah hi chuanin ah keini aia nei tam hi chu Assam te khuan la nei tam deuh a amaherawh chu hemi Mizoram hi khawvela orchid belt kan ti a. Nauban that duhna entir nan sap ramah te chuanin green house ah uluk takin hei nauban to theih tur an angin a lum leh sat chungchang te khawl hmangin an in adjust a keini chu special green house ngai miah loin kan tual to ah ti zat hmuh tur a awm vang hian kan ram kan van nei kan inti a nauban enkawl chungchangah pawh kan ram hi chu duhthusam a ni. Kum tin lo kan vat lo thei si lo a khatah khan tam tak kha Kan hal ral thin tihna a ni maw chu? Aw ni mai e. Hei tunah pawh kawng sial ho te ram an halna atanga thingkung tlu te kang bang te hi kan pawl hianin kan chhan chhuak thin a. Chu chu eh keimahniin kan tipung a, eh kawng sira an paih ang te lei laina kawng an tih thluk a thi ral mai mai tur te hi kan pawl hianin kan chhan chhuak thin a. Chung kan chhan chhuah tak te chu kan pawlin kan enkawl a, member ten kha kha kan lo tipung a. Tunah hianin plan kan nei leh chu tun kum plan ah hianin ramhnuaiah reflorization kan tia ramhnuaia dah let leh program te pawh kha kan nei kan nei kan tum mek a ni tunah hian. Khawchhak lama tang khianin nauban rawn vai kha tun hma khan an tam thin a, khang ho khan pawi an khawih thui viau em? E pawi khawih pawi khawih teh reng mai ih khimi Burma border velah phei khi chuanin zan lampangah te hian an che duh tlangpui a. Ih eng nge kan nauban hi an ni an lak dan hi chu a vai vai hian an hik tawp mai a ni. Hei thenkhat te chu ih smuggling rau rauah chuanin la fai vek lo deuh pawh ni se an inthlah punna kha chance a la awm ta. An ni lak dan hi chu a vai vai hian an hik vek mai a, a inthlah pung theihna awm tawh lo tur khan. Khang kha a kg a rih zawng khan an hralh tawh thin a, kha kha ui awm em em mai a. An ni international market ah a chhawng chhawng leh khan man to zel khan an hralh tawh thin a, medicine eh hemi ramhmul damdawiah te then chuan an hmang a, a then chuanin a par cut flower tur ten an enkawl a, tin khang ta keini a man to in kan lo lei chhawng leh tih vel te a ni, khami kha maw a market kha an hre si an mahni kha chuan keini kan lo hlep awm miah awm miah lo khan kan nauban kha an ru tihna a ni mai. Mizoramah hianin. Eh khatianga nauban hmun te han siam a, hralh chhuah tham khawp a eh eng nge han khawi pun emaw enkawl kha eizawnna tling a ni thei dawn tihna a ni maw chu? E teh reng mai, hei tunah pawh kan ram nauban bik hi chu hei kan dah danin a khap hria kan ram tual to bik han sum dawnna hi chu chuvang chuan nauban hi kan lawm si a Mizo hi tunah han kan pawl ten in din tak hnuah hi chuanin grower te pawh kan tam tawh a, kan nauban hei chawk lut tu te pawh hei. A trader te pawh kan nei a kan pawlah hian an ni hian ram hran atangin min chawk luh sak a khami kha a rawn thlen hlim hian kan inchuh nasa thei khawp mai a tikhan hei market chu tha a ni chu chu kan ramah hianin kan ram nau ban vek te hi thlah pawlh hianin a par rei zawk par lian zawk par mawi zawk a rawng tak zawk ang te hian a thlah pawlh zel theih ta. Vawiina kan hmuh tam zawk pawh hi thlah pawlh te a ni ta a, a thlah pawlh hi chu par rei bawk a, tin cut flower market ah pawh hman tlak zawk bawk a, khang te kha market chu tha lutuk chuan a funding lampang te hi kan mamawh a, an chan chu hei a chi hi a chi tih pun dan hi ih eng nge market ah chuanin a kalna ber tur a ni ta a, nauban hian chi an chhuah a, khami a chi kha kan tih pun zeh chuan tam tak kha market ah kan hralh thei a ni international level ah. A ngaihnawm hle mai Orchid Society of Mizoram te an ti tha tak zet a, hma sawn zel se kan duh a, G20 Summit nei leh chapchar kut an innang a, helaiah chapchar kut denchhen ni bawk, G20 denchhen ni bawkin helaiah hian show an lo nei a, tichuan tukinah tlawhtu pawh an nei tha hle mai, an ni hian hma sawn zel sela Zoram tan an chhuanawm tak zetin kan hria a ni. Infinity Design and Construction hi i mamawh hunah i lo hmang tangkai ve dawn nia. Video a i hmuh hi scaffolding, leilawn, duh huna remkhawma thiatder leh mai theih a ni. Infinity Design and Construction hian sliding and folding partition, soundproof wall-ah leadership Delhi leh Mumbai atangin an neih bakah North East Seven Sisters-ah leader an la ni cheu. Construction, aluminium, steel, stainless steel, furniture workshop leh a dangte an nei kim hle. Huan neitute leh thlai chingtute tana thulawmawm Zodin Plastic Industry chuan agricultural pipe size chi hrang hrang phai lama chah buai ngai lovin phai lama wholesale rate nen inang rengin awlsam taka lei theih turin a chhawp chhuah sak ta che. ASI testing paltlang a ni a, tlo leh tha tak a ni. Zodin Plastic Industry, Industrial Growth Centre, Luangmual, Stock Point, Chaltlang Dingdi Veng, Phone, 9612221121, 8787408443. Heng ho hi Phalaenopsis an ti a, Phalaenopsis a ni. Mizo in a hming kan nei lo, ram dang atanga kan chawk luh an ni a. Tichuan keimahni tual to He Phalaenopsis chu khi ti lai thingkungah khian khi par te reuh te in a awm khi kan hmu ang chu kan hmu thei awm e umm khi khilaiah khian a mawi khawp mai a mahse a par khi a te a ni tichuanin he laboratory ah khitiang leh heng te hi han inthlah pawlh tir khan tir khanin hetiang a par lian pui pui hian a chhuak thei ta a ni amaherawhchu chu chuti rual chuan hetiang a thlah pawlh A thlah pawlh tawh ang chi ho, hybrid kan ti mai ang chu, hetiang ho hi chu a tlawm zawk ta a, khitianga original la thlah pawlh loh khi a to em em ta a ni. Entirnan hetiang hi cheng zali zanga velin market ah hmuh tur a awm laiin khing khi chu cheng sang te, sang chuang te a ni ta daih a ni. Khatiang khanin a to bik em em mai a ni khimi a original a khi. Khing te khi laboratory chu nei tha ila. Khing te khi kan ti pung vak vak ang a, eizawnna tha tak kha a la ni thei dawn a ni. Helai hian pot hrang hrang an lo hung phei leh ta, hei hi Epidendrum Compact Alliance an ti a, tichuan a mawi em em mai a ni. Heng hi ram dang atanga kan chawk luh an ni a, tin chutih rual chuan hetiang ang chi ho hi, hetiang chi deuh hi keimahni ram kan tual chhuak a awm ve thung ta a, heng hi Ground Orchid chi khat an ni ground orchid leiah an to thei a ni amaherawh chu hetiang hi tihpun theih an ni ta a khatianga tih tipung tur khan a chi atang hian an tiak mai thei em engtia tih tur nge tih kha khawngaihin Pu Abby hian min han hrilhfiah leh lawk se lang atang a khami laboratory a tih dan vel leh khami chungchangah khan tukina G20 summit heti laia meeting member te pawh khan an tuipui riauin ka hria maw. Ah hei kan nauban reng reng hianin a par zawh hianin a chi hi rawn chhuah thin a, a chi chhungah teh chuan makta duai tam tak a chi a awm leh ta a, khami kha ih ram pang a pangaiah chuan khang kha a rawn keh chhuak ta a leng vel thin ta a ni, khami leng vel makta duai tam takah khanin pahnih pathum vel chauh a rawn. puitling chho thin ta a ni a rawn tiak kha chu chu nature ah a ni ta chu chu market a kan tih dawn chuanin khami makta duai chuangah khanin ih sang tam fe kha kan ti nung thei ta a ni puitling a rawn chhuak thei cha chu chu chumi laboratory ngaihna a ni ta a ni laboratory ah chuanin natna hri kai lo tur khanin thianghlim tak khanin ih sterile technique vek khanin ih damdawi hmang te nen an ti pung thin ta. Khami kha a rawn ih a rawn hring vet vet tih atang tang khanin eng te an mamawh tur ang zawng zawng kha damdawi te nen an pek khanin puitling a rawn chhuak thin ta a ni. Khami puitling a rawn chhuak kha sang tam deuh deuh kha tikhanin an thawn chhuak ta mai thin ta a ni kha kha market ah khan. Kha kha nauban man te pawh kha a rawn a tlem phah ve thin ta. Tin, kan ram nauban che reuh mek te pawh hi khatianga kan tihpun thei kha chuanin kan ram hi a hausa a chhan chhuak leh thei tihna a ni. Aw, chhan chu nauban chu hei hetiang a naute hi zung a rawn chhuah thin ta, khumi kawih thlak a a thar a han tih te pawh khan a tih pun theih ta, mah kha chu thil muang lutuk a ni. Mahse, aw process a muang lutuk a than chhung kha a muang lutuk. Amaherawhchu khatia tam tak chang chuang kha thawk leh khat a kan tih pun dan kha khami kha tissue culture ngaihna a lab a ngai ta. Laboratory a ngai a, scientist an ngai a, ah khami a khawl kha a ngai bawk ta a. Tin a chi te chu hei eh grower kan tam a, a chi chumi chu khami an duh anih chuan kan pawl pawh hian kan pe thei a chi kha chu kha A chi kha chu lung a chi kha chu lung ngaihthlak loh. Tin a chi kha a na zawng a lak theih loh a, ih a chi insiam atanga ni chuti zat ah chuanin lak tur tih te kha dan a awm ve a, khang te kha chu kan pawl pawh hian min hrilhfiah tawh a, ih khang chu kan hria a class te pawh kan la thin a. Khatiang chungchangah kha chuanin ih a lab hi kan mamawh khawp mai kan pawl hianin aw. Anthurium hi kan uar khawp mai, Anthurium nen hian eng nge ni a man chungchangah market ah hianin a inthlau viau em? Aw a Anthurium pawh hi man chu to viau khawp a, amaherawh chu cut flower bik rau rauh ah hi chuanin orchid hi chu a top class ang deuh hian kan ngai a, foreign market ah pawh hian a man a to a, tin min a zawng pawh hianin han entir nan inneih nan hianin a. Chei nan han hmang dawn ta ila min a zawngin an tih theih loh tur a ni a. Aw mi hausa tawn tawh te a nih an nih ngawt loh chuan nauban heng phalaenopsis cut flower ang phei hi chu a man a to lutuk a. Chuvang chuanin a cut flower zawng chuan market ah pawh a demand hi kan pha lo zawk a ni. Ih eng nge a man a to mai piah lamah hianin a demand pawh hi a tam avang hian supply hneh lo zawk tihna a nih chu aw. Leh vawiinah hianin G20 Business Summit Mizoram Aizawl khawpuia neih puala flower show helai Aizawl Club Park a kan neihna hmunah kan awm mek a. G20 Summit chungchang hi tawite han sawi a, helaia he flower show kan neih chhan hi han sawi fiah hlek kan duh deuh a. G20 kan tih hi Group of 20 Nations tihna a ni a, chutah chuan Ei leh bar lama thaw hona atana ram 20 te khawvel hmun hrang hrang ami inthlun khawmna tihna a ni a. Tichuan chu G20 hnuaiah chuan ih events hrang hrang an nei thin a. Kan hriat tawh ang khan Mizoram eh India ram Prime Minister Narendra Modi chu he G20 ah hian Nikum kum 2020 ah khan President ah thlan a ni a. Tichuan, kum 2022 December ni khat atanga kum 2023 November thla tawp thleng hian President a ni dawn a ni. Chumi hun chhung chuan he India ramah hian events hrang hrang khawpui 55 ah inkhawmpui kan ti mai meeting hrang hrang 212 vel ruahman an tum a ni. Chung zingah chuan ah chi hrang hrangin an han buatsaih leh a, pakhatah chuanin hetiang summit an nei hi chi hrang pathum velin a then thei a, pakhatah chuan summit of head of states an ti mai a, ram hruaitute hrang hrang inhmuhkhawmna a awm a, tin chu lo leh chuanin ministerial level member an ti mai a, chungah chuan bureaucrats kan tih heng official te eh finance minister te leh central bank governor te inhmuhkhawmna hun a awm leh ta, a dang leh chuan. Ih business summit business leader summit an ti a B 20 summit an ti bik a chu chu tun tuma Mizoram ina kan thlen ve hi a lo ni ta a ni hei hi kan ram tan chuan thil pawimawh tak mai a ni a ih kan van nei hle mai a tin G 20 ah hianin ah thenkhat chuan kan hre tho mai thei a han sawi lan kan duh chu khawvel hmun hrang hranga ih ram hrang hrang 20 intel khawm te hi G_D_P 80% Thununtu an ni a, tin chu mai bakah chuan insum dawn tawnna hrim hrimah pawh hian 75% an thunun a ni. Tin, heng mi ram 20 leh te 20 te hianin khawvel mipui hmun thum atangin hmun khat zet an awh a ni. Chutiang khawpa ropui chu a ni a, Lungleia bazar venga Pu Hranghrima pa ropui tak mai kal ta tawngkam takah ram theu neu lo tak tak intel khawm an ni kan ti thei awm e. Chung ho ram chu kan sawi lawk duh chu Argentina te, Australia te, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, UK, US leh European Union te an ni. Tichuan Presidency an chan chhung hian heng President te hian ram thenkhat sawm bik an nei thei ta a. Chung ho ram zingah chuan Bangladesh te, Egypt te, Mauritius te, Netherlands te, Nigeria, Oman, Singapore, Spain, UAE khang lo pawh kha hei kan thenawm Nepal te, Bhutan te, Bangladesh te eh khang ram hrang hrang kha an sawm bawk a ni. Tichuan India ram bika an han neih ah hian thupui an nei a, chu chu Vasudhaiva Kutumbakam tih a ni a, chumi awmzia chu One Earth, One Family, One Future tihna a ni ta a ni. Khawvel hmun khat, chhungkaw pakhat, eh hmabak pakhat chu chu kan thupui a ni ta. Chutah chuan he Mizoram bika an rawn neihnaah hianin Engagement Group Business 20 Startup tiin an dah a ni. Tichuanin eh ni hnih March ni hniha conference eh pawimawh tak mai Mizoram University ah neih a ni a. Chutah chuan a thupuia chu ti hian a indah a, Conference on Opportunities for Multilateral Business Partnership in Urban Planning, Infrastructure, Bamboo, Startups, Skill Development, Nursing and Paramedics tih a ni. Khang ho hrang hrang hawi khan he kan Mizoram ina theihna kan neih a ram a ni emaw a ram a hausakna awm a ni emaw ah thing leh maw nga mau leh ngaw kan neih te chu bakah chuan mihring theihna kan neih te sport lamah a ni emaw nursing lamah a ni emaw kawng hrang hranga potential kan neih kha kan lo pho chhuak ve a chung kan pho chhuah te chu ram hruaitu lo kal te leh khang business mi hrang hrang te khan an lo ngaithla tichuan an ni nen khan an sawi ho ta a ni tichuanin Umm kan sawi leh lawk duh chu North East ah hian hmun li ah kumin ah hian ruahmanna neih a ni a, eh September eh February ni 10 atanga 19 ah khan Imphal ah neih a ni tawh a, tichuan Aizawl ah hian March ni khat atanga ni thum ah a ni leh a, hemi zawh hian Gangtok Sikkim ah eh March ni 15 atanga 17 hian an nei leng a, chuan North East atan chuan a tawpna Kohima ah hian April ni li atanga ni ruk ah an nei leh dawn a ni, chu chu nia tlangpui deuh hlek. a ni ta a. Tichuan tun tumah hian ka han chhinchhiah ve theih bikah hian ih ram hrang hrang 70 vel atangin an lo kal khawm a, ih foreigner hi 35 chuang an ni a. Khang bakah khan India rama businessman hrang hrang pawl hrang hrang aiawh an lo kal khawm bawk a. Tin official te nen phei chuan ah a business nen pawh hian 60 70 chuang an ni a, official nen phei chuan za chuang fe an ni a ni. Tichuanin. Engvangin nge helai hi kan lo buatsaih ve tih kha han sawi lawk ta ila. Ih khuti lai Mizoram University ah khan power point te thang hrang hrang hmang khan presentation te kan nei a. A bik takin horticulture bikah kan han sawi lawk duh chu ih hei mau lamah te pawh ram zau tak mau hausakna kan nei a. Chu bakah chuan horticulture thlai chi hrang hrang serthlum te ah la khawih thei te tomato te tin sawhthing leh hmarcha leh thil hrang hrangah kan nei ta a khang ho kha an ni pawhin an rawn ngaihven zing a mi nia tichuan helai hmunah hian flower saw kan nei a flower ah hian pangpar lamah hian Mizoram hi anthurium ah te kawng hrang hrangin hma kan lo sawn tawh a anthurium phei chu kum sanghnih pathum vel atang khan state pawnah kan lo thawn chhuak ve char char tawh a chang phei chuan ram pawnah te pawh thawn chhuah te a awm ve a ni tichuan helai hmunah hian an rawn tlawh ta a. Tichuan an ni palai ho khan an hmu a, ah keini ngei pawhin kan lo kawm ve a, China atanga rawn kal te, Japan atanga rawn kal te, eh Russia atanga rawn kal te leh US ami te, Bangladesh te pawh hmuhnawm an ti ve em em mai a, eh hei pangpar chi hrang hrang kan han tih chhanah pawh Mizoram hian theihna kan neih pangpar variety hrang hrang ah ah te bonsai ah te eh tin chu bakah chuan anthurium ah te leh hei a flower a pangpar khawi chungchang ah te nauban ah te heng hi han hmu ve se kan duh a ih tam tak phei chuan kan ramah pawh hetiang variety tiang chi kim tak hi kan hmu khat khawp mai an ti a tichuan ih hemi an business neih chhung hian stall kan ni bawk a tah chuan card te kan inpe a tin chu bakah chuanin ih khulai conference an neih zawh khan. B to B an ti a, anni dawhkanah kan thu ho a, tah chuan anni'n an duh duh min zawt a, chuan card te kan inpe chhawng a, an address te ka inpe a, mail te ka inpe a tichuan khalaiah khan sawi vek hman a ni lo a, marawh chu khami atang khan eng ang nge kan indawr zui thei ang, he kan ram tan, kan sorkar tan tangkai thei a mir tur tih kha kan sawi ho a tiang chuan kan inthlah ta kha a ni a, ih he ih flower show buatsaih tur hian art and culture te nen a bik takin. Kan han tang ho a, an nin a funding an rawn ruahman bawk a. Tichuan, umm nichina kan sawi lan tawh ang khan Zoan Thuriam Grow Association te, eh Mizoram Florist Association te, Bonsai Association te leh Orchid Association te nen. kan tang ho a ti hian mawi takin kan han pho chhuak a nia. Eh kan hotute, kan director te, kan secretary te, kan sorkar hotute min phurpuina leh min ruahmanpuina zarah leh heng pawl hrang hrang te nena tan honah hian heti hian mawi takin kan rawn chhuah thei a nia. Helaia kan pangpar pho chhuah atang hian anni palai te khan ngaihtuahna tam tak an hum haw in kan hria. Chung atang te chuan Mizoram hmasawnna hi kan thleng chho zel turah kan beisei a, a thlen ngei pawh kan ring a. Chutiang tur pawh chuan helaia a bik takin hetiang lampang pangpara hmalatute pawh kan sawm a, ah thawn chhuak ur ur tham tur phei chuan nasa zawk kan nei anga chutiang pawh chuan theihtawpa tan lak a tha hlein kan hria chu chu lawm thusawi pahin kan sawi lang ve a ni e, ka lawm e. Pu Manthanga Tochhawng a ni a, Pu Mana hi Horticulture Department ah hian Deputy Director a ni. Hei vawiinah helai kan han lut a, fel hle mai min kaihruai a, a ni ho hian tihian kan han bih kual a ni ber a, engkim a ti tupa leh ngaihtuah tupa a ni a. Tichuan Horticulture Department te tin heti laiah eh kan pangpar lam association te eh khatiang khan pawl hrang hrang heti laia lo kuah khawm tute Horticulture Department an ni a. He tawp kan hnaih tawh mai anga hmuh tur a tam a, sawi tur a tam a, vawiinah hian kan tum dan tak chuanin Lammual atang kan tan ang a, tichuan Vanapa Hall ah Art Exhibition kan tlawh ang a, chumi zawh heti lai pangpar saw kan en leng a, chuan Falkawnah kan tawp ang tih kan ni a, amaherawh chu tih ngaihna a awm miah lo, traffic zam nasa lutuk a, mihring mipui an tam lutuk a, motor tam bawk si a, motor kan lo keng chhuak palh a, tichuan chet hleih theih bawk si lo a, helai hian kan tap nileng ta thak mai a, mahse hmuhnawm tho in kan hria a. Helai department hrang hrang te, pawl hrang hrang te ih an hmalakna ropui kan tih eng pawh ni sela eh a tawp kharna a nih tawh dawn a, eh eng emaw a duh zawng te sawi chhuak turin hun kan pe ve lawk ang e. Eh a lawmawm hle mai hei, helai hmun min rawn tlawh hlauh mai a, G twenty chapchar kut flower show kan han nei hi ah kan sorkarin helaia kan khual lian kan khual delegate tha te ho rual hian Mizoram ina kan pangpar neih hlu tak tak mawi tak tak te ih phochhuahna hun atan a duh a tin chapchar kut nen a lo innang bawk a chung hun tha te chu a lo ni a tah chuanin ih sorkar lam art and culture department lam atang hian sum eng emawni zat kan dawng a amaherawh chu kan sum dawn te kan tih khawp kham lo deuh vangin kan director Pu CH Lalmuanpuia'n min ruahman puina in department lam atangin pawisa te min pek belh a, chu hmang chuan vawiinni a kan show hi vawiinni ni loin tuna kan han show hi kan han puitlin thei a ni a, hemi puitlin tur hian keimahni department chu khaikhawmtu pakhat kan ni mai a, tah chuanin ih Mizoram Florist Association te ih phungbawm turin kan sawm a, chutiang bawk chuanin eh zo zo Anthurium Growers Cooperative Society te kan sawm bawk a, tin Orsom ih Orchid Society of Mizoram te leh Bonsai Association of Mizoram te khang ho kha helaia kan Mizorama kan thil neih hlu tak tak mawi tak tak te ho chhuak tur hian kan sawm khawm a ni a, anni hianin thahnem ngai takin ih min rawn thawhpui a, zan rei tak tak te ih men puiin a tul ang zawng zawng an rawn buaipui a, chu chu thawhhona tha tak neiin kan thawk ho a. He kan thawh hona avang hian helaia kan thil han pho te hi a lo hlawhtling thei a ni ta a, chuvang chuan kan thawh hona ih tha tak tak min rawn neihpui avang khan an chungah kan lawm em em a, hei hi mi tam tak pawn Mizoram ina tih kan Mizoram mipui te mai piah lamah foreign delegates ho te pawn Mizorama kan pangpar neih te kan thil neih hlu tak tak te an hmuh ve na hun chance te a lo nih avang hianin ih a hlu kan ti leh zual a tukin zing an rawn kal te pawh an hlim hlawm khawp mai a chapchar kuta kal leh tur te an ni si a an hun kha an licensing officer ten an nawr deuh ngai khawp khan helaia awm rei kha an chak a amaherawhchu chu hun limit te a awm avangin ih kham lo takin an kal hlawm ta a ni a khati anga hun tha kan han nei thei kha kan lawm em em a min thawhpui tute ho zawng zawng chungah kan lawm a. Chuan hei nangmahni Pu Vana hoin in rawn cover leh nghal te pawh hi kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni e, lawm e. A lawmawm e, G20 leh chapchar kut lo innang chiah mai fuh khawp mai ti laiah thil hmuhnawm tak mai kan ram tana rohlu ti laiah thlir tur a han awm hi kan lawm tak zet a ni. A hun pel hret tawh mahse a hmuhnawm dan a la ngai reng a, a pawimawhna a la ngai reng a, a zual tulh tulh dawn a ni tih kha Hre tel ta ila a tha awm e. Aw lekha tichin kha kan report rawn tihchhuah theih chu ni phawt mai teh se.